Zan ina kan ngaihtuah ho tur leh kan zir tur leh kan kalkawng tur chu he rama ta i chhuak la i pianna ramah chuan haw leh rawh ti a ni. A thupui hi hei hi Pathianin Jakob-a hnenah Labana kianga awm laia tisa malsawmna tam tak a dawn tawh hnuah Pathianin thlarau thia thlarau malsawmna a pek dawn a, bul a tan dawn a, a hnena thu a sawi a ni. A ril khawp mai a, hei hi he rama ta i chhuak la i pianna ramah haw leh rawh tih hi ka ngaihtuah tina thlarau lam atanga ngaihtuah ngai a, thlarau lam beng lo chuan a hriat theih lo a ni. A awmna chu i awmna i awmna hmun atang khan inkhua haw leh la, va pem tawh rawh a tihna a ni lo va. Mahse a hun lai kha chuan Laban a ka tih, Jakob-a kha chuan khatiang zawk khan a ngai ngei ngei ang. I awmna khua, i awmna, i pemna hmun atang khan pem kir leh la, i pianna hmunah chuan nun va hmang rawh, va luah rawh tih ang an ngai ngei ngei ang. Mahse thlarau ang chuan i he ram ata hi chhuak la, i pianna ramah chuan haw leh rawh tih hi A ril lutuk a ni. Mitin chhiartute a chhiar apiangin a thlarau lama hma kan sawn theihna tur hian he ba he thu hian min phochhuah sak niin ka hria. Ka chhiar a, i chhiar a, in chhiar vek a, nangmahni zawn theuh ah in hna thawk mai dawn he Bible hian he thu hi Pathian tawngkam a ni. Tichuan, he Pathian tawngkam ang chiahin keiin thu ka siam ve a, i dinhmun ata hi chhuak la, Krista chu hnaih leh rawh ti a ni. I dinhmun tai chuan la Krista nei rawh. Hei hi keimah ina a hmasa thu hmasa tlawhchhanin ka siam ve a ni. Chu chu zaina kan kalkawng tur a ni bawk a. Tin a pathumnaah chuan Eden bawhchhiatna sual chhuahsan la Eden thar ah haw leh rawh ti a ni. A pathumin hei hi sermon tur kan thupui tur pathum mah ni se a a a kawh tum chu a in ang vek tho a ni. Hei hi zaina kan zir tur leh hei hi kan ngaihtuah ho tur kan kawng tur chu a ni. Kan thupui in inghahna tur chu kar leh maiah khian Kohhran chhas bawhina a ruat camping kan buatsaih dawn a ni. Chuti camping ah chuan han en ula, helai hian Kohhran member tin te Thlarau Thianghlimna a pawl ri loh te pawh Thlarau Thianghlim a pawl theihna turin leh Thlarau Thianghlimna a pawl mek te pawh hei aia dinhmun sang zawk a pawl theihna tura kut kan hmang dawn a ni. Kuk a ni hei hi. Thutlung lai hun lai chuan Israel mipuite kha a ram pum huapin Israel mipui zawng zawng te ram huaha chuan kum khatah vawi sarih kum khatah vawi sarih revival camp an nei thin a ni. Chu chu thutlung hlui hun lai tawngkam chuan kut kha a ni, kut pasarih kha a ni. Khami kut pasarih kha a dik takah chuan an tisa hlemhlawmna mai mai a ni lo. An anmahni ah Isua Krista lo piang tur, tiam fa, fa tiam lo thleng tur, anmahni ah rochantu tur lo thleng, chu Isua chu an neih theihna turin an tisa pawimawhna zawng zawng chu tansanin Pathian hnenah an serh chang kut a ni an hman ber chu. Pathian thua inluhkhahna tunlai tawngkapin pianthar an chan ngei ngei theihna turin an lak atangin, anmahni atangin Isua Krista lo piang tura kha an dawn ve ngei theihna turin an sual zawng zawng an sim theih nan camping an lut thin a ni. Kum khatah vawi sarih Israel mipuite khan an nei thin a ni. Chu chu kut tiin kan sawi a, khang zawng zawng kha chhandamtu an neih theihna turin a ni. Amaherawhchu kan kohhran chuan kum khatah vawi khat chiah kan la ti daih rih a, amaherawh chu a eng nge niang a camping kher lo pawhin thlarau lam hma kan sawn theihna chuan kan theih ang ang chuan program te te chu kan din tho a, hetah hian kan kan kal vek turin thahnem ngai takin kan ti lang a ni. A nihna takah chuan khawvel tawp dawnah kan awm tawh a hun bawrah Thlarau Thianghlim chan duh leh Pathian bei ṭal ṭal te lo chuan Thlarau Thianghlim hi an dawng tawh dawn lo. Thlarau Thianghlim bei ṭal ṭal a Pathian buan fan fan te chauhin Thlarau malsawmna an dawng tawh dawn. Thlarau malsawmna kan dawng chauh tawh dawn a ni, Pathian buan te chauhin. Chuvang chuan kan kohhran te hian Pathian kan buan a hun ta. A mimalin Pathianin theih tawp a thlarau thil kan buan fan fan a maw, kan buan chang chang a, thlah miah lo a kan ti hi a hun ta. Jakob-a kha thir a zainah chuan Jakob-a chanchin hi kan kawng tur a ni a, kan zir tur a ni, Jakob-a. Jakob-a kha Jakob-a kha lei malsawmna Jakob-a khan ama ṭan lak ngai miah lovin a nu ṭan lakna lam ang zawng pawhin ni se, lei malsawmna kha a dawng char char, lei malsawmna leh van malsawmna a awm a, tisa malsawmna leh thlarau lam malsawmna a awm bawk a ni. Jakob-a khan lei malsawmna kan tih te, sum leh pai te, ro te, nupui te, leh in leh lo te, ranrual te pawh tunlai takin motor te pawh a niang chu Khang zawng zawng ah khan Pathian buan a ngai lo. Pathian a buan lo pawn malsawmna hi a dawng tawp zel a ni, Jakob-a khan. Pathian buan meuhin malsawmna kha a dawng nghal pak pawp zel a ni. A mak lutuk. Hetah hian malsawmna a dawn zia chu a nu, a nu remtihna in A pa in Jakob-a kha a taksa a dap a, nimahse a nu chuan kel vun in a tuam mawi ta a. Chumi a nu thawk sa ringin, a nu thawhsak sa ringin Jakob-a khan malsawmna a dawng teuh mai a, a pa in mal a sawm a. Beram rual te, ran rual te malsawmna lo chang ang che. Buh leh balah te, in leh loah te, nupui fanauah te malsawmna lo chang zel ang che. I hmelma te tih tlawmin awm rawh se. I nufa te zawng zawng leh i unau te lakah chuan nang chu hruaitu lu ber lo ni rawh se. Mal a sawm vek mai a ni. Chutia mah a pa malsawmna a dawnna turin Pathian a buan a ngai lo. Lei malsawmna hlir a ni a pan a pek chu. Tichuan chu chu a kal chho zel a, a u nena an intihthiam loh dawnin a u a phirpui, a pum nu pum chhung atanga insual tawh a phirpui nena inti a phirpui atanga a tisa, a taksa himna tura a tlan, a pu Labana in lam a tlan te khan kawng laka a thlen hmain khua a thin dawh dawn avangin Lung lungkhamin a muhil tawp mai a, chutah chuan a mumangah chuan a lung lukham atangin leilawn thui tak mai van thleng indawh a hmu a, tichuan van atang chuan vana van tirhkoh Jakob-a malsawm turin a rawn insul pel zut zut mai a, van tirhkoh thenkhat ten lo kal a Jakob-a mal an sawm a, an sawm zawh chuan an chho leh a, a la sawm loh te van tirhkoh rawn chhuk thla leh an sul pel zut zut mai a ni. Chutah chuan leilawn chu Isua Krista a ni tih kan hria a ni. Tichuan, zing a tho a, he hmun hi hmun lo awm tak a ni, tiin Pathian hnenah inhlanna a nei a, lungpui a siam a, a hmingah chuan Bethel-a a vuah a ni. Tichuan chu malsawmna chu a dawng zel a ni. Malsawmna a dawng chho zel a, tichuan a pu Laban in a thlen khan malsawmna an dawn nasat zia chu nupui tam tak a nei. Beram rual pawh tam tak a nei a, chhiahhlawh te pawh tam tak a nei a ni. In leh lo pawh tam tak a nei a ni. A beram rual nei te chu a tam lutuk, a malsawm tam lutuk. Beramah te chuan in hmu ngai ang a, a var te, a buang te, a dum te, a sen duk te an ni thin a ni. Nimahse tilaiah hian a pu Labana hian, a pu Labana hian Jakob-a hi Pathianin mal a sawm thin a, lei malsawmna a sawm thin a, chumi chuan lem chu a zar ka lo zo ve a, chuvang chuan hausa tak a ni tih a hriat avangin a pu Labana khan Jakob-a kha a tlan chho i a hlau em em mai a, a chang a chang leh a thlem a, a chang leh nupui pe turin a intiam kam a, pe leh si lovin chi hrang hrang a hnena rei tak a chang theihna tur khan Jakob-a kha thang a kam thin a ni. Jakob-a a hnena a awm rei duhna avang khanin Jakob tun tum chu ranrual leh kan beram ranrual zingah hian a la piang ngai miah lo, a engin a kah pho pho te, A engna a kah phoh phoh rawng a ran piang apiang chu i ta ni rawh se a ti. Ranah khan a engna a kah phoh phoh hi a piang ngai lo. A var te, a dum te, a sen te a ni. A chhan chu Za Labana khan Jakob-a kha ran rual kha nei lo se, a chhan chu hmanlai chuan nupui an nei a, nupui an neih hian ran rual an neih hian an pa te in an chhuahsan a, a hran pahin ram an va dawng daih zel. Bible-ah Genesis-ah mipa in hmeichhia a vuan anga, a nu leh a pa a kalsan anga tichuan tisa pum khatin an lo awm ang tih kha an la chang chawi zel a ni. Tichuan an fate nupui an neih phawt chuan an chhuak duh zel a, Labana chuan chhuah a hlau si a. Chuvang chuan an ran rual zing ami kha la piang ngai, a rawng pawh la piang ngai lo, a engin a kah phoh phoh te, a dumin a a tial te, a ze zeng zung tih ang kha a thing teuh thin a ni. Chu chu a la hring ngai lo va, chutiang chu an la nei ngai lo va. Labana chuan a bum ta a ni. Chuvang chuan a sen te, a dum te, a buang te kan nei tam tawh si a. Chuvang chuan ran rual zingah hian a engin a a kah phoh phoh te, a dumin a a tial te, a ze zung zung te, chutiang rawng chu a lo hrin apiang chuan kelin a, beramin a, a lo hring apiang chuan i ta ni rawh se a ti a ni. Chu chu a hring ngai miah lo. A awm ngai miah lo a ni, Labana ran zingah khan. Mahse Pathian in mal a sawm a, a sen te, a var te, a dum normal taka a inhrin chi kha Pathian a tih tawp sak a, Labana phuah chawp rawng chu Pathian in a hrin tir ta tlat mai a ni, tih a lo kha ber ang bawk a. Chutah chuan Labana Jakob kha a lo haw lutuk ta, Labana thlir a, Aw, tunah chuan kan ti leh tawh rih lo ang, kan intiam chu tawk rawh se, tunah chuan a rawng dang, A engin a a kah tlet kan ti leh tawh ang a tia, a engin a a kah tlet a lo pian a piang chu i ta ni rawh se, chuvang chuan pem suh aw a tia ni, aw Lalpa, aw ka pu ka pem lo ang, a engin a a kah tawh phawt chuan ka ta ni rawh se a tia, a engin a kah kel an la, kel te beram te ran kha an la piang ngai lo. Mahse khatia a pu Labana a tia piang kha Pathian hmana sawma a lo piang zel. Labanana Jakoba a bumna tawngkam a bum a bumna ran rawn an piang tur rawng a phuah chawp kha Pathian a tak tak a hrim tir zel. Amah chu chu a tawp a tawh tin a nupui a huat em em a huat em em leh ai Kha a nei duh miah lo a ni. Nimahse a hmangaih zawk a neih theih lohna chhan pawh kha ni ngei tur a ni. A duh tak Rakili a neih vaih chuan ranrual te nen hian an pem sawn ang tih kha hlauh avangin a kianga a awm theihna turin a pu Labana chuan Leai a neihpui ta a ni. Leai, ka fanu Rakili i neihna chuan kum sarih hna thawk rawh a ti. Tichuan kum sarih lo tling ta ka pu ka hmangaih em chu nin pe rawh tia. Nimahse a duh loh zawk a duh loh zawk leh ai chu pe ta daih mai a. Tichuan Jakob-a chuan lungawi lo a pu hnenah chuan a va kal ta, Enga ti ka chunga heti ei ti a? Ani chuan kum sarih dang hna min thawh sak leh langin tichuan i duh chu ka pe tawh dawn a che a nia tia. Chutianga an inbiak atang ni sawmnaah chuan Ni sawmna chuan Rakil chu a nei ta a, kum sarih lam chu an nupa chuan awm chhunzawm a ni. Chutah pawh chuan Jakoba chuan, I pa hian min bum ngun lutuk, vawi sawm chuang min bum a ti. A chhan chu Jakoba kha a tlan hlau tuk, malsawmna kha a dawng nasa lutuk a ni. Labana a inpuang ta a ni. Tichuan reilo te ah chuanin Jakoba chuan a tawp a tawpah chuan a nupui, Leai leh Rakile chu a koh ta, Hei i pa ina min tih dana hi min bum nasa tawh lutuk. Chuvang chuan a lak atang hian engmah malsawmna hi kan dawng tawh dawn chuang lo, eng eng ngaihdan kan chhuahsan tawh mai dawn ami? a ti a ni. A fanute pahnih chuan, E ni e, i duh chuan i remtih ang ang ni rawh se, keini pawh ka pa hian ro min pe dawn chuang lo an ti a ni. Chutah chuan a pa hriat loin, Labana hriat loin an tlan chhuahsan ta a. A ran rualte nena an chhuahsan a, kawngah Labana, Labana leh a thiahhlawhte leh a sipai rualte chuan an va um ta a ni. Chutah chuan Labana an puang ta. Jakob engati nge ka hriat loh a i lo tlan chhuah mai ni? Nangmah avangin malsawmna ka dawng nasa lutuk a, ranrualah te, buh leh balah te, uainah te, grape-ah te, ranrualah te, ka awmna ramah chuan kei ai hausa reng reng an awm lo. Hei hi Pathianin mal a sawm che vanga dawng ka ni. A ti a ni, a inpuang a ni. Chutiang khawp chuan lei malsawmna Jakoba'n a dawng nasa lutuk a ni. Lei malsawmna a dawnna lamah hian Jakoba'n Pathian hi vawi khat mah a la buan ngai lo. A la buan ngai lo a ni. Engvang nge a buan a ngaih loh? Lei malsawmna chu Pathianin a pek belh tura min ti alawm. Mathaia boruak chang 30 pathumah chuan a ram leh a felna chu zawng hmasa ula, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu a ni a ti. A pek belh, a ram leh a felna kan zawn phawt chuan tuna Tuna kan dinhmun nitina kan thawh, motor te, sum leh pai te, in leh lo te, damna te, hrial te, nupui fanau te, hausakna kan tih te hi a pek belh chhah tur a bonus mai a ni. Chu chu Pathian malsawmna maw ka te kan zawng chur chur mai a, hun zawng zawng sen kan zawng a ni. Pathian thu leh kan Pathian thu leh kan Kristian nun hi a inlet ling tawp zel a ni. Heng hi chu tuna nitina kan zawn Sunday to Friday a kan hnathawh kan zawn effect hi chu a thawhna kan dawn chauh tur a ni. Malsawmna maw hi kan ti a ni. Mahse dik takah chuan Jakoba hian a ram leh a felna a zawng hmasa a, khang zawng zawng chu a pek belh chhah vek mai a ni. A ram leh a felna kan zawn hmasak chuan tuna Sunday atanga zirtawp thleng hna kan thuahna rim naih kan tum zawng zawng, then leh rual te kam ding kan tumna zawng zawng hi A thlawn vek tur pawh ka pek belh ang cheu a lo tih zawk kha a ni. A pek belh tur zawk kha malsawmna a maw kan tia, kan zawng vut vut a ni. Hei hi a ni lo a ni. Malsawmna, Pathianina zaina kan tih chu tisa lam malsawmna ni lovin, lei malsawmna ni lovin, van malsawmna leh thlarau lam malsawmna hi zaina kan zir tur, kan thupui tur chu a ni. Jakoba chuan tisa malsawmna chu a dawng teuh mai. Amaherawh chu thlarau lam malsawmna engtin nge a dawn? Thlarau lam malsawmna dawng tur tak tak chuan Pathian a buan a ni, Jakob-a khan. Zankhua in Lalpa a buan a, zankhua in Lalpa a buan a, kan chhiar ang e. Tin, Genesis bung 32 chang 24 atanga chang 24 ah chuan, Tin, Jakoba chu amah chauhin a awm ta a, tin, mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a, tin, a hne a hneh lo tih a inhriatin a malpui ruh chuk tuahah chuan a khawih sak a, tin, A buan lai chuan Jakob-a malpui ruh chuk tuah chu a lo perh sawlh ta a, tin ani chuan, Min thlah rawh, khawfing pawh a chah dawn tawh hi, a ti a. Tin ani chuan, Mal min sawm loh chuan ka thlah lo vang che, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, I hming eng nge ni? a ti a. Tin ani chuan, Jakob-a, a ti a. Tin ani chuan, I hming chu Jakob-a an ti tawh lo vang a, Israel-a an ti tawh zawk ang. Pathian leh mihring i bei a, i hneh tawh si a, a ti a. Tin, Jakoba chuan ani chu a zawt a, Khawngaih takin i hming min hrilh rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Engvangin nge ni ka hming min zawh? a ti a. Tin, chutah chuan mal a sawm ta a, a ti a ni. A thu kan chiahte Lalpan kan zat tan min a sawmsak rawh se. Hetah hian Pathianin Jakob-a khan a buan kha Pathian a ni tih a hre miah lo. A hre lo tak tak a ni. Tunge chungpikna min pe, tunge min buan ni a ti a ni. Chuvang chuan tunge i min min hrilh rawh a ti. Khual a thim avang khan mahse Pathian a lo ni reng mai a ni. Chuvang chuan harsatna te chungpikna kan neih reng reng, keimahni thawh rah amaw, keimahni tihfel loh avanga harsatna kan tawn pawh hi Pathian hian chutiang harsatna hruihrualin min lo pawt kir hi a lo ni thin a ni. Jakob pawh kha a mang ang lutuk, Pathian a buan lai mai chuan lo ti buaitu an awm a nih chu, hnawksak a tih tur zia chu, tunge ni min buan ni i hming min hrilh rawh a ti. Mahse Pathian a lo ni reng. Chuvang chuan keimahni keimahni thawhrah sual vang emaw, keimahni tih sual vang emaw, kan tawn ve hrim hrim vanduai avanga harsatna kan chunga lo thleng i Pathianin a ama lam, amah min mamawh, amah mamawh tura hruia min pawttu hi a lo ni thin a ni. Jakoba pawh hi a lo ni. Tichuan chuti lai hmunah chuan Pathianin mal a sawm ta a a ti. Mal a sawm chuan engmah nge mal a sawm? Bawng a pe leh teuh tihna a mi? Sum leh vai a pe teuh tihna a mi? Ni lo, mal a sawm chuan thlarau lam malsawmna. Mahse thlarau lam malsawmna a pek te khan chhiar char chuan a pakhat mai hmu lo ang thlarau lam malsawmna tih hi. A nihna takah chuan thlarau lam malsawmna chu vanah thlaraua kan khah huna dawng chauh tur kan ni. Thlarau lam malsawmna hi chu malsawmna chu eng nge? Chatuan nunna te, thi theih lohna te, he taksa thi theih lohna te hi vanah chauh dawng tur kan ni. Kan keimahni kan taksa hi ropuina khat tur hi vanah chauh tur a ni. Pathian hmel kan hmuh tur hi vanah chauh tur a ni. Nimahse, van ro, van malsawmna ropuina chu he leiah hian chan theih leh chu chu Pathianin van malsawmna lei min pek a tih chu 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 awm. Chu chu nungchang thlak a ni. Nung thlak a ni, nunna thlak a ni, kan mize thlak a ni. Sap tawng takin character thlak a ni, nungchang thlak a ni. Jakob-a hi chuan mal a sawm a a ti a, a malsawm hmuh tur a awm miah lo. Mahse, nungchang thlak bumtu nih kha thutak hlir a sawi tawh. Pathianin a kan nungchang a thlak, thlarau a malsawmna kan dawt apiangin, kan piang thar apiangin thil sual kan ti duh tawh lo. Thlarau a pian thar a kan nei a, kan nungchang a thlak daih. Chu chu thlarau lam malsawmna lei kan dun tur chauh chu a ni. A dang zawng chu vanah kan dawng chauh dawn. Leia kan dawn tur thlarau lam malsawmna kha Lalpan a pe ta a, a pek tak chu a lo hausak phah tawh chuang lo. Lei malsawmna kha a dawng teuh tawh a ni. Amah chu thlarau lam malsawmna a mamawh tawh, engvangin a mamawh tawh? Amah atangin, a pu Abraham atangin, a pa Isaka atangin, amah atanga rochuntu tur, thutiam fa Isua Krista rawn piang tura kha amah atanga lo pian dawn avang khan amah ah khan thlarau a khah a ngai, van malsawmna a nei a ngai. A nei lo chuan a piang thei lo. Chhandam, chhandamtu a lo pian dawn avang khan Jakob-a khan thlarau a khah theihna turin Pathian a buan a ngai ve tawh. Chu chu Pathian hnathawh tur kha a lo ni zawk ta a ni. Chu a ram leh a felna a zawng hmasa ti mai ang maw? Theih tawkin a ram leh a zawng hmasa, a ram leh a felna a zawng hmasa a, thlarau a khatin a lo awm a, Lalpan a nungchang a thlak sak a, nungchang tha ni danga bumtu ni thin kha thutak hlir a sawi a, tual that thin kha that duh tawh lo a, hlemhletna te, mi relna te, sawichhiatna te, khakna te, tihtohna te, khang zawng zawng a neih thin a kha hmangaihna a lo khat vek tawh. Chu chu van malsawmna, thlarau lam malsawmna chu a lo ni mai a ni. Kha dang awm chuang lo. Chumi a lo ni chiah chuan a. A ram leh a felna a zawng a, tichuan Thlarau a khatin a lo awm a. Thlarau a a lo khat apiangin a ram leh a felna kan zawn a kan hmuh apiangin tisa lam malsawmna pawh hi kan Pathian a hlamchhiah phah miah lo. Jakob pakhat Thlarau a mal a sawm khan engtinge awm? Amah avangin hnam sawmpahnih an lo chhuah phah a. Amah avangin chhandamtu a lo chhuah phah a, Israel pumpuiin Isua Krista chhandamtu an lo neih phah ta a. Amah avangin Davida a lo piang a, amah avangin Josefa a lo piang a, Davida a lo piang leh Isua Krista chhandamtu a lo piang a. Chu chu thlarau lama a thawh chhuah a ni a, tisa lamah pawh ni se, a lo tar hnu pawh khan a ram leh a felna a zawnga thlarauah khatin a awm hnu khan tisa lamah pawh mal a sawm dan chu a tar tawh hnu pawh khan rei tak a awmna thla leh ram roah khan puan inah khan awm tawh loin Engtinge tisa lal malsawmna Lalpan a pek belh zel dan chu? A fapa kha tilai ram ropui khi engzat Aigupta ramah khan a fapa kia khan tarkurin a boral kha a ni. Tarkurin a thi a ni. A tute zawng zawng a hmu a, kha Aigupta ramah khan lal inah a fapa lal niin lal inah khan tisa malsawmna tam tak thlamuang takin a hmangaih em Isua Krista lo kal leh hnakin a muhil a ni. Lei malsawmna hi thlarau lam malsawmna a dawnna thlarau lam malsawmna a dawn tawh chuan lei malsawmna a zui ngei ngei. Thlarau lam malsawmna a ram leh a felna i hmu tawh tho a, lei malsawmna chu dawng leh lo mai rawh a ti miah lo, a lo tiam tawh lo Mathaia ziakah Pathianin a ram leh a felna a zawng a, a hmu a, chutah chuan lei malsawmna kha targunin a tufate hnenah khawpui takah chuan mi zah kaiin Mi thlah liam vut vut niin a nun hmang zo a ni. Tichuan, tichuan a a fapa Josefa te hoin an hlawm a, a pa Isaka, a pu Abrahama hnenah phum turin an hruai phei ta a ni. Chuvang chuan taks, a ram leh a felna kan zawna thlarau lam malsawmna kan neih hian tisa lam malsawmna pawh hi a thleng ngei ngei. Han ngaihtuah mah ula, ka ngaihtuah thin a hemi hemi Bible chang ka chhiar lai hian, Inkhua ah te kan khua ah te pawh an ni ve ang, inkhua ah te pawh ni va han ngaihtuah ula. Kan naupan laia hausa kan ngaih thin te, neinung em em a kan ngaih an ina pawh kan len ngam loh thin te hi Pathian a ram leh a felna an zawn lo vangin tun ang laiah mi zawng zawng America thlen vek tawh hnuah khawte khawte pawh te lo pawh America kan thleng vek tawh. Tuman ma chuan America thlen hi Ah, enge niang, America thlen hi a ropui bik a ni. Tunah chuan khawte piangin kan thleng thei vek tawh a, a hlu em em tawh chuang lo a ni. Tun ang dinhmun hunah hian hmanlaia kan khua mi hausa nei nung tak taka kan ngaih thin te, upat tawh hnuah, tarkun tawh hnuah, daikil kawmah hian an nun hian hmang zo thak zel a ni. Rapthlak lutuk. An vanglaiin a ram leh a felna an zawn lo vang a ni. Chung chu inkhua pawn awm ngei ngei ang, ngaihtuah ro mak lutuk. Chutiang chu ni lo turin Pathianin min duh a ni. Chuvang chuanin Pathian kan buan hi a hun tak tak tawh a. Eden huanah khan Evi leh Adama te kha chu Pathian buan ngai loin anmahni kha nun thianghlim an lo nei a. Thlarau thianghlim an dil ngai lo pawh khan Pathianin tha famkim a siam an ni. Tichuan, hun a lo kal zel a, Eden bawhchhiat avangin hnawhchhuah an lo ni a, khawvel kha Setanan a lo nei ta a. Tichuan, Pathianin, Pathian a lungawi lo a, Nova hnenah chuan a sawi ta a ni. Nova bungruk, sorry, Genesis bungruk changtumah chuan, Tichuan, Lalpa chuan, Ka thlarau chuan mihring chu kumkhuain a bei reng lovang, anni chu tisa an ni si a, a ti. Anni chu tisa an ni si a ti. Heti laia anni chu tisa an ni si a tih hi Thlarauin a chhuahsan, Pathianin a beisei tawh loh, anmahni tisa duh dan dan a awm tura Pathianin a phalsak te vek an ni. A rapthlak lutuk. Hei hi keimahni zingah hian tuamaw hi Pathianin e, ani chu Thlarauin ka bei tawh dawn lo a ni, tisa a ni tawh a ti ang tih a hlauhawm khawp mai. Hei hi Noah hun laia Noah hi Pathianin a hrilh a ni. Noah kha a hun lai khan Noah ang Noah chauh kha Pathian lawm tlakin a awm a, Noah ang anga Pathian duhzawng ti tu man awm lo. Noah chia kha Pathian lawm a awm a ni a ti a ni Bible chuan. Noah hnenah chuan a vui ta, Mihring te chu thlarauin ka bei fo dawn lo, anni chu tisa an ni si a a ti. Hei hi lawnga an luh duh loh avanga thlarau chhuahsan, thlarauina a pawl tawh loh tur an ni lo. Tuia tui leta an thih avanga thlarau thilm chhuahsan an ni lo. Lawnga an luh duh lo vanga thlarau thilm chhuahsan an ni lo. Lawnga tuia let hma Noah lawng lawng kum 120 a tuk hma daih tawh a thlarau thilm chhuahsan vek an nih thu a ni hei hi. Mihring an sual hma a Pathian tawngkam daih a ni. Mihring an sual lo, sorry ka sawi sual, min ngaithiam rawh u. Lawnga lawnga lut duh lo mi tam tak an thih laia an thih hnua Pathian sawi a ni lo kha hi. Chuvang chuan hetah hian kan kohhran hi thlarau ina a chhuahsan tisa a kan awm tih min tiang tih a hlauhawm khawp mai heti lai hian. Chutiang a nih lohna turin, chutiang a nih lohna turin Kan Pathianin amah a buan tura thinlung punna min pe theuh rawh se. Pawimawh lutuk. Genesis bung 31 chang 13 ah chuan hei kan Bible chang thupuiah chuan Kei hi lungphuma sahriak i hnawih a, ka hnena thu i tiam a, Bethel kha Bethel Pathian kha ka ni. Tunah tho la, he rama ta i chhuak la, i pianna ramah chuan haw leh rawh, ti a ni. Hei hi Jakoba tisa malsawmna a dawng cheuh tawh a, thlamuang takin a awm laiin Pathianin thlarau lam malsawmna pek a duh a, a lak atanga Isua Krista lo piangtu tur kha hmalak a duh tawh avangin a awmna hmun Labana ramah khanin Pathian mal a sawm thei lo. He thlarau zirlaiah chuan tuna kan dinhmun hi tunah hian sual lian em em i ti lo a ni maithei. Pathian thu ngai pawimawhin thlarau pawlna lo nei pawh ni la, khaia dinhmun sang zawk tur khuan i dinhmun kha i kalsawn a ngai ngei ngei. Thlarau Thianghlima Pathianin a chhun khah min tum a, mal min sawm dawn hian kan dinhmun tuna kan dinhmun mek hi a tha maw tha lo maw kan insawn phawt loh chuan mal min sawm sak thei lo. Heti laiah hian Jakob-a khan a duh a huat em em. Leai, Leai a nei a, a hmangaih em em Rakili pawh a nei dun a, a neih kawp ve ve a. Nimahse, a duh loh zawk zel hi an rai. A nupui, nupui a duh loh zawk zel hi a rai a ni. Rakili a duh loh zawk a, Rakili chu a rai leh a, fapa a hring a Reuben a, a ti. Rakili chu a rai leh a, mipa a hring a. Juda a ti. Rakil chu a rai leh a, mipa a hring a, Levi a ti. A ti zel. Rakil chu a rai leh a, mipa a hring a, Simeon a ti zel. Rakil i a rai chhung chuanin, sorry, Leah i a rai chhung chuan Rakil i a rai theih mi a ching hmak a ni. A mak lutuk. A ching hmak. Nimahse Pathianin He rama ta i chhuak rawh, mal ka sawm dawn che a tih khan, i pianna ramah haw leh rawh a tih khan, Pathianin a hrilh atangin haw leh a tum a, nimahse a haw mai theih loh a chan chu malsawmna tam tak, ranrual leh chhiahhlawh te fa tam tak in a buk rit tawh avang khan a chhuak mai mai thei lo a ni. Amah erawh chu a thinlungah chuan Pathian thu lo thlenga chu zawm a duh tawh a ni, a zawm nghal a ni. Chuta Pathianin i ramah kir leh rawh tih a thupek a pek atanga a thinlunga a lo luh tawh chuan Leai chu a ching hmak ve leh thung a. Rakile chu rai leh tawh, Josefa a lo piang chho ta a. Tichuan hetah khua a pian narma an thlen phei chuanin Benjamin a lo piang ta. Benjamin-a a lo pian hnu chuan Jakob chu tar tawh tak a ni. Benjamin-a a lo piang a, a nu in Obeda a thu a, a pa erawh chuan Benjamin-a a ti a, chumi nu rei lo te ah chuan a nu Rakili chu a boral ta a ti Bible-in. Chuvang chuanin Pathianin a mal a sawm dawn khan a pu Lebena hnena an awm lai chuan a nupui pakhat zawk a hmangaih chu a rai thei miah lo a ni. Hetah hian mihringah hianin tisa, tisa dan leh thlarau dan hi kan nei kawp ve ve a. Hei, enge niang tisa taka thil tha tih pawh kan nei thei a, thlarau taka thil tha tih pawh kan nei thei. Nimahse a rualin a thawh kawp theih miah loh. Rilru tak taka thinlung tak takin thil tha kan tih lai thil sual, thil sual kan tih lai thil tha pawh kan ti thei lo. A lem a chuan mi hmuh theih ah chuanin thu kan sawi a, that takin biakinn ah chuan kan worship a ni mai thei. Mahse Pathian lam atanga thlir ah chuanin a rualin a thawh kawp thei loh. Thil sual leh thil tha hi a thawh kawp theih miah loh. A thawh kawp thei lo a ni. Chutia ang chiah chu ni he Jakob-a ang chiah hi a ni, an rai kawp thei lo a ni. Amah erawh chu a dinhmun a han sawn chiah khan chhandamtu lo pianna tur Josefa a lo puitling a lo piang a, Benjamin te an lo pian phah ta a ni. Mak lutuk hetah hian. Kan nunah hian hei thil thil tha lo hei piantharna kan tih te hi piantharna kan tih te hi chiang mang lo maw ka inti thin a. Camping kan kal a nimahse langin keimahni ah harthana kan nei keimahni ah hian harthana te Pathian hriatna te kan nei ve tawh thin. Amaherawhchu kan thinlungah kan thinlungah hian iksikna te awna te hlemhletna te elrelna te duhamna te. A lo awm ve leh thin a, chuvang chuan thar lo emaw kan Pathian hmuh dan hi kim ta lo riau, piang thar chiang lo emaw hi kan inti thin a. Pian thar chian lo vang khan kan inring hlel a, chutah chuan kan pian thar danah kha testimony ropui tak te sawi luih te khan tum thin a, kan pian thar ni leh thla te hriat te kan tum a. Nimahse a ni chuang lo, mihring kan thawk chhung chuan hetiang thil sual kan tih hi, hetiang thil sual, sualna zawng zawng te chu keimahniah hian a lo awm ve ngai, kan thawk chhung chuan a lo awm ve a ni. Sual kan tih reng reng hi tisa chakna hi a lo ni vek a ni. Sual zawng zawng hi tisa chakna mai hi a lo ni. Ei leh in insum theih lohna pawh kan tisa chakna, kan taksaina chak ei leh in chakna mai a ni. Sualna zawng zawng hi tisa chakna vek hi a lo ni. Bible kan chhiar peih lo, kan inkhawm peih lo, kan tawngtai peih loh te pawh hi kan taksa in a tih peih loh a chakna avang a ti lo zel kan ni. Setana hi kan mawhphu ringawt thin a, a nihna takah chuan Setana hian a hring a hran a tumah hi min phuar hran chuang lo. Kan tisa chakna hi kan ti hlawhtling, keimahni kan ti hlawhtling mai mai a ni. A dik takah chuan nizanah Setana lo kal a, min an thlem, a hring a hran min thlem tumah Setana kan hmu ngai lo. Keimahni hian kan tisa chakna kan hmuh tawh thin, kan hriat tawh thin, kan thlah thei lo mai mai a ni. Chutiang avang chuan piang thar leh ta lo, kan hmuh fuh i hmuh fuh leh ta lo amaw kan ti thin a. Hei hi chu mihring kan dam chhung leh kan thawk chhung chuan lo awm ve tur kan ni a. Kohhran upa kan nih tak avang hetiang thil sual hi dah bona awm hran chuang lo, pawm tawp mai tur a ni. Kan pawm tawp mai tur kan nihna tha lo tak tak te mina an sawi pawn huat tur pawh ni chuang lo, a nia lawm ka nihna a nia lawm tia pawm tawp mai tur ni mahse a bawi a awm tawh lo mai tur, a sal a awm tawh lo mai tur a ni. A duh lo zawk leh a ai a rai khan Rakili kha a ching reng a ni. Sual chu lo ching ve mai rawh se, a bawi a awm tawh lo mai tur a ni. Tichuanin a hmangaih zawk Rakili a rai chiah khan Leai chu a ching leh hmak fa nei tawh lo reng reng. Ani chuan a ching chuan Leai chu a thi a mi? Thi lo ve, a pasal tan a nupui tha tak, a fate lah nu tha tak tlawmngai tak a la ni reng. Hetain a ching a thawk tawh lo mai ni. Chutiang ang chiah chuan Isua Krista kan raih hian keimahni hian hetiang sualna zawng zawng kan tih kha hetah hian ching mai rawh se, a bawi a awm tawh lo mai tur a ni. Chu chu Tirhkoh Paul ten an lo hre chiang em? Tirhkoh Paul te an mu tanna an harsatna pawh a lo ni ve a ni. Tirhkoh Paul-a hian thil sawi, Rom bur chang sawm pakhatah chuan, Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah chuan Krista Isua nungah inruat rawh u a ti. Galatia bung ni chang 20 chuan, Krista hnenah khen behin ka awm a a ti. Hemi hmain kan sawi leh phawt ang e, Rom bung chang sawm pakhatnaah chuan, Nichina ka sawi hmasak, Sualna zawng zawng mihring ah hian a lo awm ve a, kan piangthar avangin mi kan piangthar avangin kan awna te hi a reh hmak chuang lo, a la awm reng, awm ve tur a ni. Nimahse tan ching mai rawh se. Tirhkoh Paul te kha kha an buaipui ber a ni, a har. Tirhkoh Paul chuan Krista min man chan hi ka man ve dah lo maw tiin a umin ka um a a ti. Boruak mei hnek loin keimah leh keimah ka inchum a ti. A tisa chakna tihhlawh tlin a duh si, tihhlawh sin kha a rilruin a tum si. Nimahse a duh si lo khan theih tawkin a tang ve thin a ni. Tirhkoh Paula hian sualna lam thu ah chuan thi tawh ah hian a inruat ve tang tang a ni. Hemi tawngkam chu sualna lam michin a sualna ka zawi zawng zawng kha sualna lamah chuan thi ah inruat rawh u a ti. Sualna reng reng in ngaihtuah chuan e mi thi ka ni engmah ka ti thei tawh lo tiah in ngai rawh u a ti, inruat rawh u a ti. Nimahsela Pathian lam thu ah chuan Pathian dan te Pathian duh dan lama Pathian lam kawng thu ah chuan Krista Isua zarah chuan nungah inruat rawh u a ti. Isua Krista ah chuan kan nun avang khan thil tha ti turan kan nung alawm, kan thil ei nem kan ti thei alawm, in ruat ro a ti. In ruat der ro pawh a ti lo, in ruat tak tak ro a ti. Engatinge Tirhkoh Paula hian Krista ah khen behin ka awm a ti a? A ni, hetilai hian a chang pat Galatia buk chang 14 chuan, Kei erawh chuan ka Lalpa Isua Krista Kraws chauh lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu, chumi a zarah chuan khawvel hi ka tan khen behin a awm a, kei pawh khawvel tan khen behin ka awm a, a tih hi. Tirhkoh Paul eng a ti nge? Khawvel, khawvel hi a khen beh thei a mi? Tirhkoh Paul eng a ti nge? Khawvel tan khen behin ka awm a ti a, khawvel pawh hi ka tan khen behin a awm a ti a. Bible ah hian tunge Kraws an khen beh ti la, Tirhkoh Paul a ti la, dik lo in ti vek ang. Tirhkoh Paul a khen bet reng reng lo. Khenbeh in a thi lo, Rom khu a lung in a thi a ni. Engai an Tirhkoh Paula kha khenbeh ah a intuat. Isua Krista khenbeh kha Isua Krista thi a kha ama thi a inruat a. Chuvang Tirhkoh Paula'n min khengbet tih a inruat a ni. Inruat a ngai. Piantharna te ka in lo chu a fel theih lo re re. Kan piangthar ah tisa chakna lo awm leh thin a. Nimahse, e, tisa chakna i ti tawh tur ka nei lo. Isua Krista thihna ka thihna a ni. Chuvang chuan ka thi ve a ni. Tin, Isua Krista thawh lehna ah khan, tha famkim a thianghlim a thawhna ah khan kei pawh tihfai ka lo ni a. Chuvang chuan ka thianghlim ta, sual ti thei lo ka ni. Chuvang chuan Isua Krista kraws ah hian thi ka ni tiin inruat rawh u a ti. Chuvang chuan sualna reng reng kan thinlung lo khan, e, ti chi ziang za ka ni lo a ni. Kraws-a thi Isua Krista ka keimah thi a ni, ka thi tawh alawm. Sualna lamah chuan tia inruat ro a ti, inngaihbel ro a tih na a ni. Amaherawh chu Pathian thu lamah chuan Krista Isua chuan nunga inruat ro u. Isua Krista thawh leh a nun kha nangmahnia a chhiar avangin a nunna kha in nunna a nih tawh avangin sual turin ni tawh lo, sual thei ka ni tawh lo tia inruat ro a ti. Kan veng Bellsville a in lo kal chuan 7-Eleven ah sawn nitin ka lut thin a, eng emaw zing chaw ei tur zawngin. Tichuan saw 7-Eleven chu kan nautena Vietnam soup an siamna dawh an thawhna thin dawr kiang 7-Eleven ah sawn nia. Sawtah sawn va kal apiang sawn midum pain kawngka saw min lo hawn zia a lut apiang kha 7-Eleven dawr kha kawngka a lo hawng a, thank you kan ti kan lut zel a ni chu pa chu. Tichuan dawr chhungah chu ka va lut a, a neitu pa vaipa hnenah khan saw pa saw kawngka min lo hawn sak zia i chhawr ami tia ni lo a ti. Hlawh i pe nia pe lo a tia. Benefit hi pe ni pe lo a tia. Ngatinge min lo hawn ve a luh ve zia a tia. Amah in a rawn lut ve zia, amah in a rawn lo kal a, zingah ti hian a rawn hawng a, a lo lut apiang kha ṭhenem ngai takin a lo hawng ve reng a a tia. Engvange hlawh dawng si lo, engvange kawngka chu ama mawhphurhna ang zia zanga chhas board ina an ruat ni awm taka engate kawngka lo hawn ve zia, kawngka hawngtu tura a inruat tuman ti ngai lo a inruat tawp mai ni. Chuvang chuan deacon i ni kher loh pawhin Church board in an ruat lo chu pawn Kohhran ah bawlhhlawh tifai tu tur ah khan tifai tu tur hi keimah ka ni in ruat rawh awlsam takin bawlhhlawh i tifai mai ang in ruat rawh a ti tirhkoh pawh in ruat rawh a ti chu chu a ni. Krista Isua lamah chuan nungah in ruat rawh u chutiang a in ruat chuan kan nung a nih chuan thil tha tihna thinlung in nei ang a nimahse sual lam kawngah chuan thi ah in ruat rawh u a ti chutiang a nih chuan thi a nih chuanin thil sual kan ti thei tawh lo. Tirhkoh Paul hei min lo hrilh a, fiah lutuk a ni. Enge a sawi chhunzawm leh chumi ah chuan Tirhkoh Paul hi Hebrai bungruk chang khatah chuan chuti chuan Krista thu bul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u a ti. Tirhkoh Paula hian Krista thu bul hril tawh lovin Tirhkoh Krista thu bul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u a ti. Hebrai ho kha eng a ti nge? An hun, Isua Krista'n min chhandam a ni, engmah a thlawnin min chhandam a ni tih kan pianthar apianga enge kan hmu hmasak ber? Isua'n min chhandamna hi kan hmu hmasa ber, Krista a thubul a tih chu a ni. Englai pawha chawlhni thianghlim sawi dawna inkhawm tha duh loa a thlawnin min chhandam tih leh ringawt thin. Pathian dan thianghlim, nungchang tha thianghlim, rawngbawlna tura hmasawn theihna tura Pathian min hman theihna tura inpek tum si lo, a thlawnin min chhandam a ni, Amen, Hallelujah, ti ringawt hi Krista dupul hi hril tawh suh a ti. Sawi tawh hrim, sawi tawh hrim hrim suh a tihna a ni lo. Heti lai hi in kun rei tuk, nileng a hna neih chi ni lo. Isuan min chhandam a ni, Amen, a thlawnin Amen, tih nileng hna neih chi ni lo. Hemi atangin kai tur kan nei. Thiam chantirna kan tih tuna tirhkoh pawla sawi chu thiam chantirna a ni a. Chu thiam chantirna chu nang pawh, kei pawh, vai pawh, kawl pawh, sap pawh, Pathian ring pawh, ring lo pawh, biangthar pawh, thar lo pawh, hausa pawh, rethei pawh kan zavaiin thiam in chantir vek. Chu chu nilenga tuipui tur chi a ni lo. Kal chhuah tur e tih thianghlimna ah, tih thianghlimna keimahni ah hlemlenna te, hlemlenna khakna te, chhiatna te, tihtohna te, elrelna te, heng zawng zawng hi Krista thlarau a ranga tiral vek tur e. Hetiang lam hi chah chuan thi tawh ka ni tia hma lak a tirhkoh pawl ana keimah inhnek loin boruak pawh ka hnek a ni, boruak inhnek dawn keimah ka inhnek a ni a ti ang a. Hetah hian thiam tih thianghlimna kan lawn chhoh ngei ngei tur a ni. Thiam chantirna a hmasa ber, thiam chantirna Krista thu bul tirhkoh Paula'n a sawi chu, Pathianin keimahni a, keimahni a a thawh ram a ni a, Pathian lalram keimahni a lo thlen a ni a. Tih thianghlimna erawh chu keimahni lalram awm tawh kha kan thiante hnena puan chhuahna a ni. Thiam chantirna hi eng keimahniin a va sem chhuah chi ni lo, Pathianin keimahnia hna a thawh a ni a. Tih thianghlimna erawh chu keimahniin kan bula mite va lantir, va thawhtir, va tihlan Pathian lalram thlenna a ni. Chuvang chuanin Ni leng lenga he chhandamna sawi ringawt tawh suh u. Chuvang chuan hmasawn lam tum tawh ru tirhkoh Paula'n a zirna tawngkam a ni. Chumi avang chuan. Heti lai vang, heti laia kan kohhran zawng zawng te, kan rilru zawng hetah hian pe ilangin he thu Krista thu bul piah lamah hian tih thianghlimna hian luhpui ta ila. Tichuan Pathianin tun atangin Kraws kawng zawh tawh ila, Isua Krista pan ila, tuna kan dinhmun, tuna kan dinhmun fel loa kan ngaih pawh kha chhuak ngam ila, tin tuna kan dinhmunah Krista hlimna lawmna thlarauah kan lo nei pawn hei ai dinhmun sang zawk nei turin Chhuak ila, pen chhuak ngam ila, hmana Eden, Eden huan kan lo pianna hmunah khan kir leh ila, thlarau a khatin kan lo awm ang a. Tichuan Pathian Lalram chu keimahni a lo thleng ang a, keimahnia Pathian Lalram kha khawvelah Pathian Lalram kan din ang a, chu khawvela Pathian Lalram kan din hunah chuan Pathian Lalram tak tak vanah chuan seng kan ni dawn a ni. Ropui tuk. Chuvang chuan zan inah hian Zainah tuna kan dinhmun theuh chhuahsan ila, hei ai dinhmun sang zawk kan thlen theihna turin he camp-ah hian Pathian buan ila, he camp atang hian Thlarau Thianghlim buan ila, Thlarau Thianghlim malsawmna vur kan ni a, tunlai tawng kan ka Adventist tawngkam takin Thlarau ruah hnunung kan zan zawk theihna turin heti lai camp-ah leh zaina kan thusawi te kan zavai tana a thara mal min sawmsak turin kan Pathianin Thlarau Thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen.